Voina beginner department ten kan zir tur chu zirlai som pakwana I swan thiana kom thin ti ani thianin neyem o thiante kan neya kan thiante hi tu pin pek nge kan sia em pathian min pek ani thiante ne nge in ti thin thiante nen chuan kan in kom thina kan in fiam thin boka thian ne na in kom chu anuama kan hlim em thin ani ti ru Iswano panlai chuan ai gupta rama an om thina a thiante nen an in koma hlim takin an in fiam ho thina ai gupta rama tangin Nazareth khwa an lo ho le ta a Nazareth khwa po chuan thian tam takaneya Iswa chu no pang fel de umaya ni a thiante chuan kom nuam an ti a abula omte an chak thina ni thiante a hau ve ngai lova a chanpui zok thina a thil nei ang ei tur le thil dangte a pe ve zel thina Iswa chu a felin ti a fel em ani Iswa chuan alo puitlin hnu a po thian tam takaneya Iswa thian chen khatte chu lazarate marite marthite anni a hlim takin anin kom thin ani mitam takin an ngai na a akianga an du a an zui dul thin thian tam tak zinga tangin mi som le pahni a thlang chhuaka chung mi te chu Iswa zirtir te an ti thin a zirtir te nen hian khoshang shanga te an zin kwala pathian thu te an soi thina a zirtir te zinga peterate zakopate zohanate hi akom nge zwalte an ni a thian te hian an chanpuya akalna apianga an zui thin ani Iswan zirtir som le pahni te ba ka hian thian kom nge deuh tam takala neya chen khatte chu andam lote atidama a thiana an lo tang hala kaperna khua a thian meichia chu petera nupui nu ani a an khua a alo kala piangin ei turte alo siam sak thin ani Iswa thian dang le te chu miswal ni thin ma se Iswa hne na an lo kal hnu a thil swal ti du to lote an ni a an ina hian chote a eya hlim takin an in kom thin ani Iswa chu mi zong tan thian thaber ani a chanpui nga ya piang te a chanpui thin Iswa ang hian midang tan thian thani ve indu midang tan thian thani ve tum vekang u o thuvon Johana bung som panga chang som pali thu ka pek apiang cheu in ti chuan ka thian te in ni ang